Ka pahrawn bai Mawitei Bawitlung. Awi kei chu ka thin a rim riau. Mahnia hmeichhe pakhat nen kan inhnial a, a thil zia leh a status ah te chuan Pathian thu hmang kur nguai a, mi hmuh ah chuan fel hmel deuh, tawng tlem hmel deuh na lang a, khualkhua tan bik a nia ka tih. A takah te chuan a tawng thei rapthlak a hrim hrimin fiamthu ni deuh si, mahse Mi ro khan hre deuh hi an lo that loh ruk zia hriat chhuahna ka ti mai. A tak takah heng ho hi chu an tawng thein an rilru chhe tlangpui. A taka ka hmu ve chiah chu e, ka ngaihsanna a bo vek. Mahni pawhin an zawm thei lo tur thun sawi zuah zuah a, amah berin zawm leh tawp si lo. Kan hlen theih bik loh midang tihtir phet tum te hi ka ngaithei thak lo. Kei chu e, ka nihna ang hian ka lang chhuak tawp tawp dawn. Duh leh thinchhia pawh min ti ang hmiang. Ngawi chit chet, rilru chhe deuh ai chuan ka la induh fe zawk, pek pekin a tih chuan kan nui tak nangin a thusawi chu dik viau mai. Ni e, fiamthu thiam kan tih te hi an lo tawng theih lutuk vang zawk a niin ka hria. Siamtuin an lei leh ka siam hmang uar mah mah ka ti mai. Mi an hnial zawt zawt a, hnial khan an hre si, kei pawh hian hetiang mi hi chu ka hnaih duh teh chiam lo. An tawng thei kai ka hlau thin, chu bakah mi pawisawi a awl bik ngawih ngawih. An tawng zawih zawih a, a dawngsawngtu lo tan fiamthu a ni si. A dawngsawngtu tan a ngeiawm deuh hian an tawng zet zet a, mipa tawng thei deuh te ka hlauh zawng tak. Tawng dan tawk thiam, amah inring tawk tak hi ka duh zawk, Daniel hi a ni chiah bawk a. Thenkhat an lei leh ka zen dawn ila an tawng tam luat ah kan zen hman lo ang tih tur khawpin tiang ho hi chu an bula awm tam loh ka duh ber. Chutih rual erawhin thenkhat chuan kan lawm phian a, keipawhin a changa fiamthu chu nuam ka ti. Mahse midangte rauh zawng leh sawisel zawnga fiamthu thaw erawh ka duh hauh lo. Kan tawng theih inzirtirna ka ti mai. Nu leh pa a fiamthu mang hnial zawih zawih te hi ka duh lem lo. Thian tawng thei deuh kawm chu an tawng thei ve ngei ngei. Kan rauh zawih zawih te fiamthu nana hman zirtir te ka duh ve meuh lo. Chhungkua pawh hi kan infiam tur chu ni teh meuh mai. Hming duk dak lo pui pui inpuahsak ang te hi kei chuan ka duh ve vak lo. Kei ngei pawh hi duhdah deuha min koh hi chuan ka ngei lek lek zel. Chu bakah tawng theih lutuk hi chuan hmelmah min siam thin. Tawng theih hi a pawi an lo tih thin reng kha maw? Ti daih teh ang kei chu story ka chhiar a, mahnia pathlawi ka vei pha mahse a taka an awm leh si lo. Writer ho hi vuak hrep ania ka duh. Thawnthu ah pathlawi chhe lo leh hmeltha pui puiin an ziak a, a takah ka zawng a, dul kiar pui pui leh zu heh deuh deuh chiah ka hmu. Ka dream zawng zawng an ti reh nghal vek, ka ta chhuak zawk dik te chuan a ti hlak hlak a, kan lo nuih dar dar thung. Lehkhabui ka chhiar ve thin a, a bikin MNB leh pasal tha lam hi ka chhiar temin ka ngaithla nasa bawk. Thla pawlh ni mai la, hmanlai Mizote nun dan te hi kawng tam takah ka awt em em a, an hunlai a awm ve ka chak thin. Inrun thin mahsela an nun dan tam tak kha tunlai mite chuan kan hre tawh lova, Nungchang mawi lah kan hre tawh hek lo. Tin, sumin hmun a chan loh lai a nih bakah an lo feh dan. Hna dang awm lova lo nei ei zawng chung leh an inlawm dial dialna hun ang kha neih ka chak thin. Tun ang laiah chuan khawvel a changkang tawh lutuk a thalaite hian kan hmang thiam tawh meuh lo. Mi awm dan tha lo an awm duh dan avang an rawn tar chhuah a. Follower neih duh vang ngawt a awm dan mawi lo pui pui in tih hmuh tha lai ten kan ching chho va, hmeichhia te lah a nasa sa kan ni bawk, mipa lah in social media ah hmeichhe biak dan mawi hria pawn awm tawh meuh lo. Kei ngei pawh hian private message ka sin duh loh phah, mi an rawn biak rual in sex lam an rawn sawi nghal thawr a, kan mipa te hian hurna chiah kan in tih hmuh nge hmeichhia te hi min ngainep ta mah mah ka ti fo. Nge ni a, nu leh pa te hian kan fate hi kan thlah zalen ta mah mah zawk. Khawlaia an duh duan tel kan phalh sak a, hmanlaiah kha chuan hmeichhe nun kha hniamin a hreawm an ti thin ngei a, mahse kan tunlai nun ai em hi chuan kan mawi zawkin ka ring thin. Mipa mit lak tumin kan inchei a, mipa chuan min chhaih ta ngei, mahse an mit chhaih danah kan lungawi leh thin si lova kan post chhuak leh a. In lak lak kan tum ni ber hian ka hria. Lungai suh pathlawi chhe lo deuh ka hria lawm. Fa pawh pakhat chiah nei a nia. Ka u a la ni lehnghal, pek peki chuan thil ei pah chuan a lo ti a. Ka ngaihtuahna atangin ka harh zawk. Tak tak em? Ui neih thui sawi ngai miah si lova, khawi maw kan hmu duh? Nadine leh Diktei chuan an rawn ti nghal a. Kan in an rawn leng ve em em a, inkawm ai thawnthun buaipui leh dawn a ang. Diktei hi story a chilh bur ang chi kha a nih laiin pek pek erawh games a chilh thung a, kei leh Nadine hi chuan eng em em kan tuipui vak lo. Kan thiante pahnih thaw veng lutuk hi kan en a ni ber thin. Awi, a va han pa tak, ka duh men lo biak. Awi, a chhiat loh zia hi ti hi chuan U Daniel-a ka star tawh bik lovang, Diktei'n a tih chuan kan nui dar dar a. He nu bulah hi chuan rilruah hi awm thei lo. A nun hi englai pawh hian a uau reng mai a nih hi. Teddy! Sitting room a kan thu thap chu Daniel-a aw rawn chu a rawn chhuak a. E, in thiannu chin rawn awm a ni maw? In va fel ve. Ka thiante chu be hlut a, kei rawn chhe lo ka lo ti leh em em. Ka zep lo ka pasal hi mipa hmeltha leh lian tak a ni tih hi. Aw ni e, New York ah kan kal a hun leh tep tawh sia, kan lo leng a nih hi. A ni lah min ruk sak daih sia. A ram awm ber i hawn daih a an tih chuan Daniel chu nui hawk hawk a. Ka thiante lah innuam ti zet hian an be leh siam siam tawh. Daniel ka chhuanna em em chu ka thiante be reng peih a, a ti tlang nel thiam em em bawk. Mi tam tak chuan kan nupui pasalte thian hi kan be lum lam peih lo va, kan kawppui thiante hian nuam lo an tiang tih kan ngaihtuah miah lo. Kan thiante hi kan nu leh pa te tih loa min hnaihtu ber an ni miau va, kan haw tawng e, i mitmengah i nupui hi kuah thuai thuai chak tih kan hria alawm. Nui har har chung hian an tian chhuak diah diah a, Daniel-a na chilhna te chu fiamthu an la zo a. Nui uar uar chung hian an kal liam duak a. An awm lo chiah chu inchhung chu reh nghal huai thei. Ka pasal min huina lamah chuan kalin ka thlen rualin ka kawngah kuah hian mit ka mitah tak a melh leh ran tawh. Nitin ti hian a hna ban apiang hian min thlir ziah, ka lai ve ziah bawk, ngaiah ka nei thei lo. Min ngai em ka nupui hmeltha te a tih chuan ka hmai a sa leh hut hut tawh. A nui suk suk a. I hmai a sen leh tan tawh tin ka hmuiah chuan a rawn seh zeuh a, ka khua vak awmna lai hi seh ngei ngei eng nge hriat ni? Tikhan ti ziah suh, awmpui awm ve reng saw ti hlakin ka nam det a. Ka nu leh pa an thiante damlo kanin an chhuak a, keimah che ka awm duh loin ka thiante khan rawn leng chauh zawk kha ania. Zaninah ka thianpa Badia kan kal dawn ei duh em? Ka bu nghat a, ka kutah kain room ah min lo pui a, kan pahnin kan infiam rak chul a. Hi thian a in lo kal thei maw? Hei hian ni nupui chu mi pakhat hian a rawn ti a, a birthday ni tupa ber chu neih ka ring. Umm a nih hi, khawngaih nute Daniel-a chuan a ti a. Kan hnung lam chu kawk a, hmeichhe pakhat hian nau a lo buaipui mawlh mawlh a, a naute lah chu a duam em em mai lehnghal. Pui ve la. Daniel chuan min pan phei pui a, I va buai dawn ve tih chuan chu nu chu rawn hawi chhuak vat. Ehe, U Daniel, in lo kal thei a ni maw? U Rema hnen atangin nupui nei tih ka lo hria a, keini lah kan buai bawk nen kan la rawn lawmpui hman lo cheu a. A inthlahrun awm hle mai, tunlai chu bawihte hi sual a chhuak a, kan buai thei khawp mai. Hei hi mi nu chu tin min rawn en ka lo bu nghat. Aw, Rintei ka nia, a kut a rawn phar chhuak a ka lo vuan ve zat. Zo Nuntluangi ka nia, Zote min ti mai rawh ka tih chuan a nui ve var var mai. An fanu chu ka pawm sak a, min la melh kiau, a duhawm tak zet. Ka lawm a, a nui ve hek hek leh nghal. Tikhan min lo awm sak lawk thei angem? Mikhual chhawn ve ka duh si, nge ka lo pu mai dawn a tih chuan ka pawm thei thu ka hrilh a. Lawm hmel zet hian a kalsawn nghal. Thutthlengah chuan thutpuiin ka kawr nghawng chu chelin a khal ve nasa hle. Thla sarih vel a ni ve tawhin ka ring. In inhmeh lutuk. Naute kan nei ve vat a ngai a ni. Kan pahnih pawm en chung chuan a rawn tia ka nuih a, Pathian thu thu le, kan nau pai thei leh thei loh hi chu Pathian ram ti leh ti lo a ni mai ka tih chuan ka bianga rawn piai zauh. A thianten rawn kal avangin min kalsan a, naute chu lawm chuin ka be mawlh mawlh. Hai, ka lo thu ve mi pakhat hian a rawn tia ka en ha mai. Umm, lo thu la, ka tawlhsawn deuh a. Ka bulah chuan a rawn thu nghal chat. A te zawk zawk lo tih ka hre thei. Ka hawi chhuak. Daniel leh kha a bial nu hlui lo inbe mek chu ka hmu thiknain ka khat leh nghal. Sawmpuia ka nia, nang chu Zotei tiraw? Ka bula thu bawk chuan a rawn tia, ka lo bu nghat. Ka tawng peih vak lo. Ka mit chuan ka pasal te lam chu ka en reng a. An la inthlah thei meuh lo a ni maw? Tete atanga inkawp tawh kha an nia, a awm ve tho mai. Nupui aia ngaihsak a nih hmel a rawn tih chuan ka ner sak. Min lo hrethiam lah tu ngei nih ka tih chuan a rawn nui suk a. Birthday nei tupa nupui nau ka ni e tih chuan ka en aha. Khawi ka lo la tawng e, i hah lutuk ang ehe. Ka u nen i inkawm e lo, tikhan lo inkawm ru aw, kan va mutpui tawng e. Rinte chu naute nen chuan a kal sawn a, intur i duh em? Sawmpuia chuan a rawn ti leh. Tinge min biak buai reng le? Ka lawm e, mahse ka in ngai lo tlat tiin thawh mai ka tum a, mahse ka kut a rawn vuan chat. I pasal in a ngaihsak si lo che a chuvang chuan ka bul a awm la, i pasal ai nuamin ka siam ang che a rawn tih chuan zak lo ti lutuk hian ka en. Min thlah rawh, a hriat pawh ka hre ngai lo che. Tin. Min zuam tur awmin i lakah ka awm lo a, ka kut hi thlah vat rawh tiin ka pawt leh vak a, i pasal ai chuan ka ti hlim thei zawk ang che. A aia min chelh nghet chung chuan a ti leh, ka thin a rim tak zet tawh. Thawk leh khatah ka lak atang a hleng dawr a, Daniel-a chuan thut betin a hnek nghal mawlh mawlh chu ka thil hmuh leh hmasak ber a ni. Ka nupui i lo khawih vel a maw? A hmaiah chuan a hnek thuai thuai a, ka dan vat a ngai tih ka hria. Midang ho lah chuan an en thup ringawt. De, a tawk, i ti nang a sin duh tawk rawh tiin a hnung atang chuan ka pawt. A tawp duh bawk si lo chu ka kuah ta tawp. Daniel duh tawk rawh. A bialnu hlui pawh chuan a rawn ti ve bawk a. Daniel-a pawh chu tawp ve thei hram. I nupui chu i va ngaihsak lo si ve. Nupui te hmuh a, bialnu te hruai bawk. Tinge i nupui ka kawm chu i ui viau. Sawmpuia tih leh chuan keimah zawk ka lo inhum ruh nghek. Ka pasalin min ngaihsak tawk loh thu a sawi rual chuan midang ho lah chuan lo phun mur mur a, ka zah bakah ka thin a rim bawk, a sawi dik lo tlat lo. A duh loh thu min hrilh a, mahse a rawn lan leh meuh kha chuan min rawn ngaihsak tawh lo va, chuvanga he paina zum taka min khawih a ni bawk. Daniel-a chuan khawih leh mai a tum chu ka lo au that, duh tawk rawh ti turin ka tlan chhuak. Tinge mi hma ka awm apiang ka zahna tur hlir hian min lo hmu a ni. Ding rawh, ka tlan zel a, ka kawr ful hak nen duang pawn ka tlan chak thei lo. Ka zak tam tawk tawh viau e, kan inneih hlim atangin buaina a awm nghal char char a nih hi. Taxi lo tlan chu pharin ka chuang lut nghal vat a, ka nu nen kan zin chang kan awmna thin lam pan chuan ka tlan tir a, a fianrial bakah tum an awm lova, a tifaitu erawh nitin a kal thung a, kan thlen rualin a man pen inchhungah chuan ka lut zui a. Ka thil tawn ka ngaihtuah a, Betsy rawn tawng te, Sawmpuia thusawi leh ka pasal awm dan bakah midang tena khawngaih hmel zeta min en te khan min ti zak hluah hluah. Lelduhawm a haw dawn ringawt ila, mi hmaah mi a biak chhiat chuan keimah bawk dem tur ka ni leh bawk si. Pasal ka lo nei ta kher kher chu ka inchhir rum rum tawh. Teddy, kawngka lo hawng teh. Kal bo rawh ka ti tuar. Inneihna hian hlimna leh lungngaihna hi lo keng kawp ve ve a nih hi. Ka pasal nih hma pawhin ka thik a, ka pasal a nih hnuin ka ta ni tih ka hriat avangin ka hauh zual a. Mahse, ka ta ni se ka tih ang bawkin englai pawhin ka tan a awm reng thei bik si lo. Inneihna hi mipa tan chuan hahdamna a nia, hmeichhe tan erawh chuan rilru hahna tur hi va han tam bik tak. Lo hawng teh Teddy, pawnah hian min riah tir tum em ni? Engtin nge ka awmna rawn hriat thei le? Min lo zui ve nghal a ni ngei ang. Aw, tikhan awm reng rawh, ka lo hawng dawn lo. Min ngaihsak lo a ni lawm ni? Engvangin nge ka ngaihsak ang che? Kum 20 pasal ka nei a, ka kum ai u daih leh nghal. A laka ka pangchan ziah hre reng a, tin helai hmunah hian ka thiante tih loh chu hmelhriat tha lah ka nei hek lo. Amah ka inkhat nasa lutuk tih te hi hrethiam ve se ka duh. Ka tihpalh, kha pain a lo khawih che kha, ka thin a rim em a ni a rawn tih chuan, I tihpalh a ni lo, ka ti nghek a. I duh leh, kha nu bulah khan va awm leh rawh, i bialnu lawm va kal rawh, tih zawmin sofa chuan ka thu thla chu. Ka duh lo, duh nei la, i bulah ka rawn kal lo ang. Ka tihpalh tih tih pawh i lo hawn duh loh, naupang chhia lutuk, ti tau peih si rawn ti bul hmuk. Mai mai chuan, Ka duh leh ka tau ang. Ka duh leh ka naupang chhia bawk ang. Nang pawh eng ngei nih bik, val sinir than ken, beka kel sam to chin tawh ka nei duh che, lawm hle rawh. Nang ang putar lam tawh ka nei duh che hi e, lawm hle tur zawk i ni, tiin ka au khum that a, ka tar bawk lo. Than kin ve si lova thang thei lo bawp tawi zet che a nei nu. I than theih te chuan kha ai bawp sei te kha nei ve ta che, te si, thin che si, tau peih si. Chum dawn che lahin i tawi beih ka hlau a, ka dawh mai mai che a nih hi bawp tawi nu a rawn ti ve nghek. Hmel ah a putar tawng thei. Nang ang rualah te chuan mi hmeichhe che kan hre tawh, an duat teh reng nen nang ve kha. Mi rauh kha an hre si, ngal sei, tangkai lo ler si, hnar sei pa ka ti leh nghek. Min duh viau tho kha, lo hawng vat mai teh chu ti lo chu. Nupui dang ka melh daih mai anga rawn tih leh chuan ka kut ka hum ruh. I duh leh nei rawh, mipa samsei pa, nangmah chiah samsei awm haw nghal rawh. Lo kal tawh pawh ngai lo, kawngka chuan bur ka vawm phei thuai, a rawn phun ta hluk. Mipa dang ka sawi leh teh vei, ka vawrh leng lawp ang cheu, rawn hawng vat mai rawh ka tih chhiat i duh loh chuan kawngka chu rawn ti che dawt dawt a. A tih chhiat ka hlau leh si chuan ka va hawng. Chu veleh rang lutuk hian a rawn lut. Ka thusawi te, i bula ka awm thei nghak ve thin rawh. Sazupui ṭi deuh anga tlan sawt euh euh zel loh khan. Min kuah mai a tumah ka lo awm sawn. Mi karah min hruai a, tumah hmelhriat ka nei lo tih hre reng. Min ngaihsak la chuan ka inthiar fihlim a ngai miah lo vang. Engkim hi i ler a nih hi ler a. A awmah chuan ka hnek dawt. Rum hawkin a kauah min pu ta lawp a, ka mawngah beng deuh thlawrh. Luhlulin thin chhe viau suh i thinte thlak a ngai mai ang ti hluk hian room awmna nia hriat lam chu min panpui nawlh nawlh a. Min dah thla rawh. Thin chhiai duh lo leh thin tha chu zawng la ti nia. I thin a tha lutuk a, ler hawr hawr rawn rawn ti che mi? A hnungah chuan ka chum dawt dawt. Khumah chuan min mut thlain min bawh bet a, kan insual zui ngat ngat. Ka thinrim em em laiin a thinrim duh ve leh tawh der si lo. Min thlah nghal rawh ro tawt hmel che pa. A hmaiah ham ka tum chu lo awm sawn zel. Ka taksa hi sa chhuak vek tawh. Ni lo e suak chhing. Kan suak tawt a tur kan siam lawh lo ang chu nui sukin a ti. Ka hnute chu ṭham tawh. Ka hah tawh bawk chu ka mu tlawn tawp a. Ka ti di em em thiak thu che si. Ka bial nu hlui a ni ngei a, min biak chuan ka biak lo a mawi lo tih hria tiraw. Chuvang chuan ka kalsan duh lo che, ka nupui duh em em nu. Hmeichhe dang be mai la, hmeichhe tam takai ka bula awm hi ka tan a pawimawh ber. Tun en mah teh khin ka phal lo tin min fawp zauh. Haw tawh ang, ka nute kan hrilh si lo tin thawh mai ka tum a, min kuai mu leh nghal vat. Engmah ngaihtuah chiang lo ai tlan ter ter lai khan ka hrilh tawh tih chuan a awmah ka sik vak a, Ter ter min ti kher suh engtin ngei aw? Ter ter min ti kher suh engtin ngei sawi tiin a awmah chuan ka bei thlawp a, ka kut chu awmah a nghatin kan thiante inah kan rek nghal dawn tih ka hrilh. Hun thawl kan mamawh hrim hrim alawm, chu bakah birthday pawh lawm zo loin kan awm ta sia, kan pahnin hun kan hmang dun ang chu tih chuan ka en a ha. A thusawi te, a chet dan te hian ka lungawi lohna pawh ti reh leh mai thin. Ani chuan min thlah lawk la ka tih chuan min melh deuh ngur a, vat vat ka tih leh chuan min thlah ta chu. Chu veleh a thu chhuakin lukham chuan ka vawm thuai a, Phuba tiin ka tlan chhe nghal vat. Chu veleh rawn tho chhuakin min man mai a tum a, ka tlan chhe nghal vang vang. Inchhungah chuan kan in um rak tuar tuar. Thenawm hmaizah tur an awm lo bawk nen kan bengchheng viau mai. De, min dawh hram hram vangin ka lawm e aw. Keimah hian hmeichhe dangte angin i duang dek dek mi zia hmuh tur a awm ve lo va, ka naupang chin ka ti tau reng a, chuvang chuan min dawh theihna hi ka tan chuan a hlu lutuk. Ka pa hian min duatin min ngaihsak a, a lakah khan ka pangchang hle thin. A awm tak loah phei kha chuan ka rilru a nain ka ngai ngawih ngawih zel. Ka nu lain min ngaihsak ve tak tak lo va. Ka pa, ka zirtirtu tha ber awm tak loh ah kha chuan ka mal ngawih ngawih in ka inhre thin. Mahse nang i lo lang a, ka khawharna te i ti bava, min ti thinrim reng mah la. I bula ka awm chuan ka pa bul ang chein ka hlim hliah hliah hian ka inhria. Ka tan chuan ka zirtirtu tha ber leh ka neihchhun nang ngawih ngawih i ni tawh a, i thla zar hnuai atang hian kalsawn ka duhin ka ring lo. Ka hmangaih che, Daniel Lalduhawm tiin ka nuih sen sen. Ka hmuheh chuan a rawn fawp leh vawng vawng a, Englai pawhin i bulah ka awm ang a, ka veng him ang che. I tan i innghet tak ka ni anga thlin a chhem bo mai mai che ka rem ti hek lovang. I tan i vawh chang ai ai tur mai ka ni anga ka kuah lum reng ang che. Ka duh ngawih ngawih nu tih chuan thlamuang zetin a awmah chuan ka bei chial. Ka mut a chhuah tak em avangin room lamah min hruai pheiin khumah chuan min mut a. Amah pawh chu rawn mu ve, min kuah leh nghal thak a, ka khan nghal chiang bawk. Kan hlimna hi bo lo se, englai pawhin ka kiang a awm se la, min kalsan ngai lo se tih hi ka duhthusam ber a ni. Kan innei atangin thlaruk lai a liam tawh a, nau ka pai mai thei lo chu ka inthlahrung em em a, ka pasal nu leh pa lahin tu an hmuh chak thun sawi sek tawh mai se. Ka pasal lah tunlai eng nge tih pawh hriat loin a vak chhuak deuh reng a. Kan nupa inkar chu hla ta riau tih ka hai lo. Zingtin tawngtai nau ka pai theih nan ka dil thin. Mahse, ka tawngtai chhanna erawh hmuh tur mai a la awm si lo. Ka ching ti dawn ila, doctor hnena ka inentir lahin that lohna ka neih loh thun sawi reng bawk si. Tih dan tur pawh ka hrethiam tawh lo. Ka phone a message rawn lut chu ka en, thlalak min rawn thawn tu chu ka number hriat ngai miah lo atang a ni. A thlalak min rawn thawn ka open chu ka pasal leh bialnu bet si ngei mai. Office an awm dun lai a ni leh nghal. Thawmhnawn ha vek nangin ka pasal amal chunga bet si thu leh a bianga fawp lai chuan min ti ham haih bakah ngaihthatna chi a ni lo hrim hrim. Daniel-a ka ngaihtuah a, tunlaia mi zia danglamin min be khat hle. Nupa nun kan hman erawhin a duhthawhin min ngaihsak leh em em lawi si. Engmai ka hrethiam tawh lo. A number ah chuan ka call vat a, Aw Teddy a rawn ti sup, ka thaw chhuak hak. Deh tun in ngeinawm ka ti nghal tawng a, ka ring che phal lo. Ka ring che phal lo nangin a bial nu hlui nen ber kher an awm chuan min ti ngaih tha thei lo. Keimahin enge min ngai a mi a rawn ti leh. Dawt tih chu ka rilru a awm hmasa ber. Aw anih chu, anih ka buai deuh a ka tih chuan a thaw hrawk a. Enge ngaihtuah i aw dik lo? Ni e. A niang puitling tawh chuan ka aw tang ringawt pawhin a lo man hman vek ang chu. Engmah ka tih kha ka buai deuh a a ni aw. Ka phone ka dah nghal vat a, pawn lamah ka chhuak a, ka nu lo tawng mawlh mawlh ri chu ka hria, ka duh lo reng reng. Ka fanu chunga chutiang thil titu chu tha taka ka tihna tur a awm lo a tih chuan ka pan hnai. Betsy nen an lo awm dun ka hmuh chuan ka meng phawk vak a. Betsy-in min hmuh chuan ka nu chu nghawk zauhin a mitmeiin ka lam hawi turin a ti a. Ka nu rawn hawi chhuak chuan min melh kar mai. Nang hi maw? Ka fanu nuna tichhetu chu tih chuan ka ham haih. Nu eng emaw i sawi le ka tih chuan thaw hak hian a kalsawn nal nal a, Betsy-in ngeiawm zeta min nuih sawng chungin ka nu kha engthu ngei lo hrilh ka ti tuar a, a darsan akin a nui leh aw. Lalnunpui tih hi hre ngai em? New York-a college rawn kal kha tih chuan ka meng kawk. Ni e, Nunpui chu ka thian a ni thin, mahse, Raymond avangin kan inthiam lo kha ania, kan inkawm tawh ngai lo. Enge chu chu keiin an inzawmna a neih? Rindan chu nei sa tho mai la, ka zawt nawn leh ngat. Nui hakin, I pasal zawt rawh, tin i naupai theih lohna chhan te pawh i pasal ka hrilh chia, a lo haw mekin ka ring a tih chuan mak tir tukin ka en. Chutah a nghawngah a ṭham sakin, Ka chungah eng nge tih i tum? ka ti deuh tuar a. A dar san akin a mit chu siai zauh. A awm dan chu ngeiawm hluah hluah. I la hre mai ang, ka kal phawt ange. I pasal nen office ah kan awm zauh chauh sia, ka chau riau mai tiin dak vai hian a kal chhuak chu ka en reng. A haw hnu rei lo te ah Daniel chu a rawn lang ta reng bawk a, Zonun tluang eng thil teh hrep ngei tih hi nang hian in dan nei lo ei a maw? a rawn ti tuar. Biakna hun pawh nei loin min siam leh nghal chu ni mai sia. De, eng ei sawi awmzia? Nau ka pai ve chak zih hre reng a ni lawm ni? Engtin nge chutiang chu i sawi theih tiin ka en kar. Awmpui, rawn kal teh ti hrawkin kan awmpui nu chu ko a, ka nu pawhin thil awmzia rawn ngaihvenin a rawn chhuak. Awmpui pawh hlauhthawn hmel zetin a rawn chhuak ve bawk a. Engkim thleng zung zung hian min ti hamhaih a, sawi tur min ti hre lo. Ka nupui hian naupai lohna damdawi a ei tih i hriatpui em a tih chuan awmpui chuan min rawn en in, Aw ei e ka pu, min lei tir a a thawmhnaw bawm chunga dah kha. U Betsy khan kan inbiak lai a lo hre fuh palh a, inthlahrun hmel taka a tih chuan, Dawt, Daniel, ka ei reng reng lo ka tih chuan ka nu zawk a lo check tlak tlak a. Awi maw, vawiina thil thleng zo zai hi va mak em? Ka fanu nunna tichhetu chu Ka mo nu a nia, chutah ka fapa fa pai loh nan damdawi a lo ei leh zel a, i hmel fel tak phenah hian khakna a lo awm reng a nih hi. Bawiha, theh chhuak rang rawh, hetiang mi ka awmpui peih lo, ka nu chuan a rawn ti chhuak hlak hlak a. Kei erawh in dawt a nih thu ka la sawi fan. De, engmah hi ka hrethiam lo, chuan Nunpui kha ka tih nat a ni lo. Amah leh amah kha intina zawk a, dan ka tum zawk asin. Min ring hram rawh u. Kei hian tumah ka tina lo tak zet. Damdawi pawh kha ka ei lo tak tak ka tih chuan Daniel chuan a kut a rawn vai puat a. Awmpui, a damdawi ei chu i chiang ngei em? Dawt i sawi chuan ka zuah bik hauh lo vang che. Awmpui chu lo bu nghat hian kan room a lut a, kan zui dial bawk. Chutah ka thawmhnaw bawm ngei atanga damdawi a rawn phawrh chuan min ti phu zawk. Ka ei lo tih ka chiang. Min ta loh tir an tum a ni. Daniel, ka ei lo tak tak a nia. Engtin nge sawtah sawn a awm ka hre lo, min a tawk. Dawt i sawi zo zai hi ka ngaithla peih tawh lo. Ka nupui ni vangin ka nau chunga i thil tih pawh theihnghilh ka tum hram hram a, mahse, nau i pai thei loh nan leh zel damdawi ei hi chu ka hrethiam thei lo, a tawk tawh. He inchhungah hian tih tur i nei tawh lo chhuak rawh, a ti deuh hrawk. A aw ah chuan a thinrim zia ka hai lo. I hre na nge, chhuak vat rawh. Kan chhungkaw ti chhe tu hi kawl reng che kan chak lem lo a nia ka nuin a rawn tih chuan ka lu ka thing nawk nawk. Ai, ka chhuak dawn lo. Pasal ka nei tawh a, a chhuak leh turin ka nei lo tin ka mittui nen Daniel chu ka en. Room hawkin a chhuak zui nal nal a, ka nute chu room atang an chhuak a. Awmpui chu chhuah hmain a kutah ka vuan hlauhthawn hmel fe hian min rawn en a, Nang hian dawt i sawi tiraw? Khang damdawi te kha ka lei a ni lo tih chiang takin i hria a ni ka tih chuan a kut chu thinthlak pahin dawt a nih loh zia chu khah chiang reng alawm tiin a chhuak nal nal ka kut ka hum ruh a. He thil titu hi ka la chhui chhuak ngei ang. Khumah chuan thuin ka mittui chu tla zung zung a, Aw Lalpa, nang chuan engkim i hria tiraw? Kei hian tumah ka ti na lova, damdawi lah ka ei hek lo. Ka pasal tana fa hrinsak ka chak zia i hria. Mittui tla zung zungin ka ti sep sep a. Tlai chaw inah te chuan ka nu chuan min kap fek fek a, ka pai rawh ngawi reng thung. Ni danga min fak a min fiam reng tute kha thawk leh khatah ka tan ram sang mai an nih chuan min tina vawng vawng. Daniel lah khawiah nge kal ka hre lo. Mahse kei hian chhuah mai mai ka tum bik lo. Ka pasal tan chauh hun hmang turin ka intiam tawh a, ka tuar ang a, engkim ka fiah ang a, chuan min pawm leh em em ang. Ka tuar hram hram a ngai tiin ka infuih sauh sauh a. Zan tlai tak thleng Daniel a rawn haw lo va, ka phone a rawn rik chuan number hriat lo a ni. Phur loh zetin ka la a, I pasal hi zanin chu ka haw dawn e aw, lo nghak duh suh. A hriat chhuah mi loh nan che ka siam dawn a ni, Betsy chu nui har har a, ka kut hum ruin phone chu ka dah hmak. Eng em em nge ka tihsual le, ka hlim ve dawn apiang a. Ka nuna pawimawh ber ber ten bo duak thin ni. Ka tan hian khawvel hi a va han rawng tak em. De, nang tal chu ka bula awm la tha tur. Ka nu lah ka hrilh thei rih si lo, ni lo a hriat chuan thinrimin ka dikna ka hailan hmai min hruai haw duh mai ang. Ani chu ka hrilh thei lo. Ka nunhlui ka ngaihtuah, nunpui thih dawna awm dan zawng zawng chu ka ngaihtuah let. Ka hreawm tawk tawh viau asin le. Flashback zuai ang oh. Nun Raymond-a hi ka duh tak tak lo ka ti kha lo chhuk rawh. Ka thian tha ber ni thin chu ka en. Inchung atanga zuan thlak a tum tih ka hriat rualin ka tlan chho vat kha ania. A zuan thlak tak tak ka hlau tak zet. Raymond-a duh zia ka hai lo. Raymond lain keimah zawk min duh tlat bawk si. Ka thian tha berin min huat phah a. Tunah nunna hial lak a tum a ni sia, i hria ni lawm ni ka nghak a, ka duh zia pawh. Mahse, nangmah tho a pan che tiin a mittui a luang, ka hmui ka pet. Kane ka duh loh chuan tih theih a awm hleinem. I hria, ka thian tha ber i ni. I hlimna tih chhiat sak che ka duh ngai reng reng lo. Raymond hi ka duh lo, nun min ring la rawn chhuk hram teh ka tih chuan a lu thing nawk nawkin ka hua che tiin a awn. Ka tlan phei a, mahse ka man hman lo. In chung sang tak atang chuan a ta thla vawng vawng a, au thatin ka hmuai ka huh. Ka mittui a tla nghal zung zung. A hmunah ka pawh chhawn lai a thi a, kei ngaihhuah rei tak chhung ka pangai lo phah bawk. End of flashback. Kha thil thleng kha hrelo kila chuan Daniel hian a phuba lak nan mai mai min nei loin ani hi ka tawng kher lo tur. Min huat nan nei lo anga ka nun pawh hlim takin ka hmang ngei awm sia. Ka ngaihtuah let a, Daniel lo lan atanga ka nun buai tak zia te, min hmangaih thu lo sawi ngai mai lo te leh min ngaihsak tak tak mai lo te kha kei chuan min la duh tawk loh vangah ngaiin ka lo dawh hram hram zel a. Mahse, a phuba lak duh vang zawka min lo fiam kual mai mai vek a lo ni sia. Kei lain a takin a mi dawina huangah ka lo tah lut a, a dawiin min zem a a, a zunah ka uai hlen tain ka hmangaih ta hial sia. Ka mittui chu ka tuai nauh nauh. Thu dik ngaithla duhin kan pahnih chhungkawtin ka chak ziah hriah la chuan a hma ang kha chuan a der mai mai mah ni se. Hlim zet hian min fiam leh tawh tur tiraw de. Tunah erawh i hmeichhe duh zawk bulah ngei chuan min kalsan ta si. Heti pawh hian ka na tawh tho asin. Ka inthiam lo tih ka sawi thei lo a, min be duh si lo. Ka tap a ni tih hmuh la ka duh a, mahse ka hmuh phak a i awm si lo. Kuah che a engkim sawi ka chak a, mahse ka khawih phak a i awm hek lo. Kein a tak tak vek a engkim i tan ka tih kha nang chuan dawtin bul min lo tanpui a. Dawt hmang vekin engkim innihna thlengin min lo tiam a, ka mittui chu ka biangah luang ngiai ngiai a, tlem tal chuan min duh ve tho tiraw de? A chhan chu i lungphu danglam ve thin te kha. I mit danga min thlak hnalhna lang ve thin te hi dawt mai ni lo tih ka hmu thiam ve sin. Khumah chuan keimahin ka tawm kak. A lo lan atangin ka nun a pangai lo zova. Ka ṭah belhin ka rilru a no bawk. Engkimah min ngaihtuah tak tak anga lan avang khan ka pangchang zauh a, mahse, ka tih ni miah lo a puh ka nih meuh chuan ani pawh ka chang leh ta chuang lo chu a nih hi. Zan dangah chuan min pawmin min awi hlu hlu zel a, mahse tunah chuan hmeichhe dangin an bul ngeia mut tur thu min hrilh ta si. Ka tawngtai a, chhanin a awm dawn lo. Mahse, keimah tak chak taka ka awm a ngai a ni. Hla ka play a, ka mittui chu luang zawng zawng. Ni e, ani chu ka tawn manga ka lasi tlangval leh ka pasal tha a ni a. Ani nen chuan tawn manga intawngin chutah chuan cham hlen daih la tih ka duhthusam a ni. Mahse khua rawn var anga ka nun thar. Ka natna tur hmachhawn turin ka harh leh ngei dawn si. De, muttui aw ti sepin ka mit ka chhing riai riai a. Zingah chuan ka nu chuan min rawn vin tho hlawk hlawk a, mit bui lukin ka tho chhuak. Nu, tinge min huat tak em em a, ka ti ni lo asin tiin ka insawifiahna te chu ngaithla duh loin min melh hrâk reng a. Buaia pawhin a sawi tawh a, ka awih thei lo che. Ka bo nuah ka pawm che a, mahse, kan chhungkua hi min bum a ni. Tho rawh, Betsy chu a rawn ei dawn, chawi turin kan sawm a nia tih chuan ka phu zawk. Ni min thleng kha chuan a la huh a, a vawiin ah erawh kei min haw ta thung a. Aw, mihring te rilru hi lo va inthlak thleng ngun dawn tak em? Mihring rilru hi lo nghet lovin zawp hma tak zawng a lo nih hi le.